sang khazakwa somriat pakhat ania Loren le et te chu an fapa ramhoi paitan an tong trai David hi kumriat mi ni in ramhoi in athunun thina no chuak turin Father Gordon an khak mek David chu khuma an mutira reivak lova Father Gordon po aron thleng David room kong khar chu ring takin tu emo hian aron kik David po atho chuak a hlau em awang chuan batapa lutin abiru pardazarna a chuan kutra bom takron langin thok le khata sawar atang chuan thisen aron phu chuak treu mai David chu ring takin arak athom hria in achung te chu anron lut David ero ramhuain alo thunun felder to David chuan chemte hum chungin Father Gordon chu aron bei amala chuan vitin chuata atlu et chuan ron pomin in hnuaya achuk pui bang a haina chu arang thlanoi mai David chu dokana mutirin an phuar bok Father in Bible a chiar tan chia nasatakin atal aka atang chuan thilphuan achuak na sa hle thlina tak aron tlia engpo aron phezok zok mai bungroleng vel te chuan Father chu fuin chuata chuan athal de David omdan chu zual zelin ataksa te chu ain herkwal na samai afarnu meupo hlauna wangin arak na sa hle David chu ding thutin apa chu abo thoi mai et bo chiang takin atlu kathat don che ti in David chu arak debi thiampa eri chuan David hi chuazalen ro kema zokhi idu chuan min khoi theyang ate asoyang ngei chuan David chu chuasanin eri zok chu athunun zuita ane sin danga chuan engkim apangai vekto ni in alang ma se etero thilthleng awang khan heart attack nein damdo ina anen kol Eri in thil engemaw ati lai chuan bom pakhat chu ama in chuata atla ava en fia chuan achunga sazu alo om banga kwa oma chuan atlan lut bangwa chu enin avabi nunglama hoichia meicha pakhat hian aron man achi aina salhe meichia po chu abo zui venghal Eri chu tathokin abuai hle anunglama tukver atang chuan meicha pakhat hian alo thlireng nuamati chi alo awangin ina aho ina chuan a thiampa in music ring takin a play zuin tur chuan a sombok et po aron har chuak to anupui Lorraine hena chuan ramhuai khan Eri kha athunun to ati rang takin Lorraine chuan Eri akhol ma se music ring taka an play awang chuan a hello police lam chu khol le watin tuna hian Eri ina thilpoi tak a thleng thei ti in a ril Eri po a om dan adik to lo meichia ero Bruno nen an lam thok le khata Bruno chu ramhuaya achang thut an pahni chuan an tlan chia Eri chu chuata atlu ramhuai chuan ron nei zelin Eri chu aron zuan Eri chuan lo be letin chemte chuan avit Eri chu mitwarvekin kongpuya akal police chuan muin ding turin ati ramhuai chuan chuasanin Eri chu pangai takin aom police nena chuan tu emo kathat ni in kain fia ati Eri in ramhuai emo ti a chemte a avi kha ramhuai nilovin Bruno zok ane ataksa mun somni paruklaya chemte vi na an mubok Eri etle Lorraine te chu police station a huai an ne Eri chu Bible share turin anti Bible a share point engma danglamna ama chuan aom lo kota huai ni le in aloyar chuan Eri in tola tha lai hian ramhuai in athunun ani ti in jatsa aril chutianga soitur chuan etle Lorraine ten an lo ti ane loyar chuan Eri hi ramhuain athunun nge ani ti infinfia theilo ani chuan Eri hian athina tur apumpel haulowang ate etle Lorraine te chuan an fapa David o record an ngai tha thanga liamta khan et te chungwa hi in thara anin suan luta ani khatna chuan David chu akhuma a in fiam akhuma puan pha chuan ramhuai tha aron lang David chuan a enfia chu vele khumatang chuan ramhoi kuthian aron man David po achi aina sa hle tunhun aron langa et ta chungwa chu David ruma anom e chuan thil diklo omin a hria David hi amadu thlanna ngein ramhoi khan athunun ni in ka hria aron te ma se debi heroin chutiang thil chu ati theilowang he ruma hian reilote bak aom hleine mate khumhnuaya chuata chuan thildum akai noiti an ho Lorraine chu fitfia turin in hnuaya an lutir saru hmanga siam thilmak tak amho atha chu la in an en ho
he thil hi David thunun tu ramhuai nen khan inzom na anei nge an ring thalak chu police te po an thon ve tue motalin aom zia an thil fia thei an be sei hle Father Gordon in thalaka mu chuan hetiang lam hretak athian Father Kessner chu muturin a hril atuka chuan te nu pa po Father Kessner muturin an kal Kessner chuan hetiang thil hi thil tumbik an nei awangin an tingai lo khovela ramhuai te zalen taka anom theina na anti ani zok in huaya lekhabu tam tak an da na ruai hlom heng lekhabu te hi ramhuai kai hnoi thil ka zirna lama kala khom te an ni ati zel chunga eri poin chuat anot abul maya chuan mi pakhat a thu chupa chuan tunge ini ti le khoya tanga local nge ini ti chiang takin ka hria che ati eri poin mak ati hle thok le khata anhunga tang ramhuai hian ron zuanin abei heng thil hi tu emoin doi thil alo buat sai wanga thleng ani etenu pa poin an assistant ru hnen atangin kholan dong detective in police station a thalak in thon kai hnoi thil mu chu anei ti in a hril an nu pa chuan detective muturin an chuak ngal detective chuan thil lo hrilin Jessica le Katie te hi thian thatak an ni a Jessica hian Katie chu ramhnuaya ruain nasataka asoi sak nuwa athat zuita ani ati chumi hnuwa tang chuan Jessica po mutur aom zui to lo hetiang thalak ang chia hi aina kan mu chuak ani ti in a hril an pathum chuan Jessica in Katie atha na mun panin an chuak amun an thlen chuan thil thlen dan te chu ataka tongtu ang mai hian Lorraine chuan a fil thei Jessica chuan ni mai hian a in thria Katie atha nuwa Jessica atlan chengal ang mai in ani po chak takin atlan chia ama loka kham sang taka chuan aliam han trep ti in a har chuak zok mai lam chu hoin hlauthong mel tak hian a en thok le khata ramhuai kut hian a ke ron manin khama po thla ka tum rang takin chuan vapui ngal vatin a chan thei ram Jessica ruang chu tu ya hian a om Katie atha nu khan ama ain that zui ve ta ani ti in chu a hril in an thleng nu chuan debi hnen atangin kholan dong eri in ama nun na ngei lak atum thua lo hril chuan father hnen atanga tanpuina dil turin ate darkar somni pali chung eri chu room danga da turin a hril bok father chuan holy water pe in tupo anin lamlet theinan pathianin chance dang apek thu a hril Lorraine chuan David kan boy pui lai khan akut kawana thilmu kanei heng thil nen hian inzomna an nei nge in karing bok ate Jessica ruang anda na chuan an vakal Lorraine chuan David ang bok khan Jessica kut po hi khoisela a feel thein a ring Jessica kut chu vuanin a feel wang mai tu emoin doi thil a boy pui lai amu lelama eri po holy water kengin alo lang chu nu chuan akut a hum rualin eri point akut chu hum vein holy water bottle chu ake darvek chu nu chuan eri hi alo control ane thil poizok a thlen le main Lorraine chu ring taka awin atop tir thei ram light chu aron phezok zok etin eng a siam that nu chuan mithu ruang po aron nung Lorraine beitum chuan apan po rang taka tlam phei veng halin Lorraine thilvon lai chu a thla tir chu mirwal chuan mithi thole po chuata tluin a thezui ve ta bok ru chuan lekhabu mutirin doi thil an buat saina hi kan ti chethei ani chuan engkim hi atop vekang ati chuan visiona I mu meichia kha engmel punge ani ti in azot Lorraine in asoi tan chia chu ni khor Halloween chuata atlu a har chhuale chuan tuma ina anom lo khonge anom ti in azong hlom meicha pakhat amu chunu chuan in thil ti me khi in bansan ani chuan keipoin kati boi to lowang cheu ti in boruaka atham ral hal kuanga ruangan da kha ron thole in taron be a thila chuak watin bible thu acham mol bok chemte lek chuakin vi atum ru loin rol watin arondang chemte a vi atum kha anupui Lorraine zok alone ru chuan heina hian thil diklo awm ti in anjong kwal Lorraine chuan pangpar an khoi chu adum vekti amu etin potati chiat chuan achunga thalak ami ang chia kha alo om
a zia chu e thi adota an target tur ani don ti na ani Lorraine chuan father Kessner hna vakal tha in ria a chan chu lekhabu tamtak aneya he thil hi ti tom dan a ria da ring etle rute heroin ina lo oma Jessica chungchang lo hriat bel an tum thung Debbie te po eri omna father nen anom Kessner ina Lorraine po akal lekhabua thuin ziak ta chu hril turin angen Kessner heroin he thil ti top tur hian doi thil buat seina kan ti chiat anga yang ate Lorraine chuan kapasal ethi adot lea a target tur ani ate basement a Lorraine chu a hruai thla afanu isla thalak a hmutir anupui ero arai che in athito isla hian tuna harsatna anto ang hi lo tok ve to in doi thil boipui tu berpo hi ama ane doi thil isla in abuat sai thinna chuan a hruai heng thil te hi anti chiat chuan engkim atop don ane Isla po aron lang thut mai Kessner chu rang takin atong trai ma se Isla chuan ron bein rong takin athat Lorraine chuan doi thil abuat saina chu di chia tatum ma se a theilo Isla chu lo lutin aron bei amida chuan en turin ati Lorraine chuan beilet vein lung chu charin achulet top mai chu vele rang takin atlan chenghal et po anomna chuan lo lut vein Isla chuan amida thil engemaw chem lutin ramhuain athunun doi thil abuat saina chuan kirlein anha po achunjom lenghal chumi rual chuan eri po atal buaina salhe ring tak takin araka omzenei lovin atong et point Lorraine chu tha tumin azong ve bok abul vela thil te chu aron dar chuai mai eri po zolam pan zelin raphlak tak tak hian akhosa darthlang ke chu lain anun na la katum Lorraine point e chu annun hluite ngai to let turin alo ti ve bok chu thilawang chuan pangai takin aom thei ram Isla doi thil buat saina chu tubawin avodar chuai mai chu vele eri po ramhoi lakata azalen venghal anma chuan Isla aron ding reilova aru zong zong te chu in thak dang lamin ramhuain aron thunun Isla chuan athil tum a hlo chama wangin ramhuain aron thunun ta ane anni point in chu an chuasan ma se et chu anatna aron chuak le damdoila akeng si lo van nei thak takin Lorraine chuan mum khat athiloketa alo da hlau mai eri po tual thana awangin kumnga tang turin an threm ma se Debbie nen anin nei ta tho ane